Mizo Chawlhni Sikul min lo thlirtu zawng zawng in zain chibai vek ule. Quarter lina Joba bu kan zir kha a la kal chho mek a. Vawiin Chawlhni vawi sarihna kan lo thleng leh ta a. Vawiina kan thupui tur chu Thungrulh hremna tih thupui hmangin sawihona leh zirhona kan nei dawn a ni. Vawiina kan thil sawiho tur hi Pawimawh khawp mai a, aah ringtute tiang mihring khawvela cheng zawng zawng te chunga chhiatna harsatna mang anna thlen thleng thin te hi tunlai thil thleng tam tak kan hmuh te hi Pathian hremna a ni em tih Bible atang leh Joba bu atang kan zir ho dawn a ni. Tunah khanin i Bible han la la tichuan i lo let leh hunah sawihona leh zirhona kan nei dawn nia. Ka hming chu Lalawmpuia a ni a, vawiinah hian min sawi min sawi ho pui tur leh min zir pui turin thian kan han sawm a, ka bula thu hi tlangval David Mawizuala a ni a, David tiin kan ko thin a, hetianga hun hlu tak mai kan tan rawn hlan thei chungah kan lawm tak zet zet a ni tih kha hmasain kan han sawi duh a ni. Awle nichina ka han tarlan tak ang khanin vawiina kan zir tur chu zirlai pasarihna, thungrulh hremna, tih thupui a ni a, hei hi a ril khawp mai a. Kan chang innghahna tur i lo chhiar ang, Joba bung 11 chang sarih kha khawngaihin i Bible keuin min lo chhiarpui vel a. Pathian chu i zawng chhuak zo em ni? Engkim ti thei chu i hmu kim thei em ni? tih a ni. Awle, mihringte kan chunga thil lo thleng, thil tha lo lo thlen hian Kan hlau va, awm te pawh a ti nuam lo a, rilru nuam lo takin kan awm thin a ni. Hetia kan han thlir a, mi tam tak chuanin keini te pawh kan ni thin a, mi tam takina kan ngaihdanah chuanin a Pathian ata Pathian tana mi rinawm te hianin harsat mang anna te an tawk a, mahse a Pathian pawh hre lo mi tam tak sakhuana pawh nei lem lo Mi tha lo tak tak anga kan ngaih te hian hlawhtlina te hamthatna te an nei leh zawk fo thin a tih hi mi tam tak ngaihdan leh zawhna engvang nge ni ang tih hi a ni fo thin a. Chu chu keini mai ni lo khawvel mifing mithiam tam tak te pawh hian an lo chhui nasa tawh thin a. Tah hianin engvangin nge mifel te chungah thil tha lo te a lo thlen thin Tih lehkhabu te pawh an lo siam tawh a, Why do bad things happen to good people? tiin. Chutiang te chuanin hetiang anga mihring chunga chhiatna harsatna lo thleng fo a bikin mi tha i ti mai ang. Sakhaw mite chunga khatiang ang Pathian fate chunga thil lo thleng thin kha engvang nge tih Mi tam takin an lo zir a, chutianga zir zingah tuna kan lehkhabu hming rawn tarlan te kha mi pakhatin a ziah a ni ta a. Mahse, hetiang anga lo chhuitu tam tak lehkhabu te pawh lo siamin lo chhuah tawh mah sela, engvang lo thleng nge tih a chhanna hi chu tuman an hmu chhuak lo a ni tih hi kan hre thei awm e. Chu chu hetah hianin Tuna kan sawi mek a engvang nge mi tha chungah harsat mang anna te a thlen thin tih hi Job-a buaina ber a ni bawk a. Tun karah hianin chu chu kan chhui ho dawn a ni. Mahse Job-a lehkhabu kan han en chuanin ah midang tena an thlir dan lo ang tak khawvel mithiam tena an thlir dan lo ang takin Job-a buah hianin mihring. tawrhna lo thlen dan kan thlir dawn a. Engvang nge tih chuanin he Joba bu hi Bible a nih miau vangin Pathianin tawrhna thil thlen dan chu engtiangin nge Pathian atanga kan lo thlir ve dan kha kan zir chhuak dawn ni vawiinah chuanin Joba tin a bikin Joba hnem tura lo kal a thiante pathum thusawi tam tak kha vawiinah kan zir ho dawn a, chung atang chuan eng zirlai nge kan zir theih, eng thil nge tha ber, dik ber tih kha kan chhui ho dawn a ni. Awle Sunday zirlai ah khan lut nghal mai ila, puhmawhna dangte tih ah khanin khalai Sunday zirlai ah khanin ah Abidana leh Job-a an inchhawn chungchanga kan hmu ta a. Khatah khanin, khatih lai khanin Job-a kha dinhmun harsa tak mai, khirh tak maiah khan a ding mek a. A neih zawng zawng kha a chan fai vek tawh a, tin a fanau, a fate zawng zawng pawh kha a chan vek tawh bawk a. Tin amah ngei pawh kha dinhmun chhe taka a ding a, a natna pawh kha tihchhiatin a awm mek a ni. Khatia Dinhmun chhe taka a awm a, a nge aniang thlamuan maw hnem a ngaih em em lai khanin ih Abidana khanin khatiang khanin a hun leh hmun pawh kha a thlir lo te pawh a ni ber ang chu ti khanin Job atana ngaihthlak hrehawm tur tak tak thil kha a tawng chhuak nual mai ta. Job-a bungriat Chang khat atanga sawm a tawp thleng kan en phei chuanin ih thil job atana thil ngaihthlak hrehawm tur tam tak kha a tawng nual ta a ni Abidana khanin. Amaherawh chu tah khanin ih chu chu chunga sawite zinga ngaihthlak hrehawm ber tura lang ta chu Job-a bungriat changli kha en kan en chuanin a faten Job-a chunga Job-a faten I Pathian chungah thil an lo tisual ta a, chu chu Pathianin thungrulin a hrem ta a, a nuna pawh a laksak hial ta ni te pawhin a ngai niin a lang a mitah khan. Amaherawh chu ka tah tak khanin kan hmuh theih chu Pathian hianin khatiang chutiang chuanin i mihring mihring tute pawh hi thil an tihsual hianin an nunna a laksak mai lo tih chiang takin kan hmu thei a, bu dangah te pawh. Tin, i chutih rualin Job atana hrilhhai thlak em em tur pakhat chu A fate tan khanin an khatianga chhiatna mak tak tak an tawh hma khanin a fate tan khanin haral thil dana pawh a hlan thin a. Ka fate hi an lo tihsual palh chuanin i Pathian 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 mitah Pathian mite an lo tlung lo palh nge tiin haral thil dan te a fate tan khan a buatsaih sak thin ni. Chutianga a fate tan thahnem ngai taka a chhuah laia a chhuah a chhuah fo si chuanin engvange Pathianin I a fate an lo sual palh a, a nunna a laksak leh si ang tih lai kha Job atan chuanin i ngaihtuah tur tam tak kha a awm ta a ni. Amaherawh chu chutah tak chuanin zirlai pawimawh tak mai nia ka hriat theih chu i Abida ang hianin mite kan va hnem, zirlai hmasa kan zir tawh ang khanin mite hnem tura kan kal te pawh hian a hun leh hmun te hre thei ta ila, kan rilrua awm ang ang te pawh hi i Tawng chhuah loh a insum tang tang a ngaihna chin kha a awm dawn ni. Tin, helaiah hianin a zirlaiin a sawi ang deuh hianin Abida hianin Pathian mizia, Pathian mizia nihna hum tum leh frank taka au chhuahpui sawi lang tum a tum niin a lang a. Amaherawhchu chu hei hi a dik chiah lo ta, fel hlel a awm ta. Pathian i hei hi Pathian mizia a ni lo ni tih chiang takin kan hre. Hetlai zirlaiin a sawi ang hianin Mi tam eh tunlaiah pawh mi tam tak chuanin Pathian thu chu ah Pathian hmangaihna te a then chuan an sawi lang vak ta, uar takin an sawi a, tin chutih rualin Lal Isuaina Kraws a min tlan chungchang te pawh uar takin an sawi leh thung a, a then chuanin dan zawm chungchang uar takin an sawi leh thung a ni. Chung zawng zawngah chuanin pakhat a mah a nge aniang a vaia belhkhawm Pathian thu hi a vai la lo siin Kan duhna lai te te, ngeina chin te te kan lak kha chuanin a dik thei to ta a ni. Chu chu he he dinhmun chiah hi Abida chungah hian lo thleng ta. Pathian mizia a hmuh kha, Pathian mizia, Pathian mizia kha hmangaihna Pathian a nih zia te, malsawmtu Pathian a nih zia te, chung zawng zawnga chu sawi khum khanin thil tihsual apianga hrem thintu Pathian nih anga a rawn frank taka a rawn sawina lai tak kha a dik lo ta a ni. Chuvangin i. Pathian thu kan sawi ang te, Pathian mizia te, a rop, Pathian mizia te nihna te kan sawi dawn hianin Bible ang zela a pum anga duh bik te, ngainat bik te nei lovin a pum anga kan sawi theih zel, kan zir theih zel hi thil pawimawh tak mai niin ka hria. Aw, thawhtan ni zirlaiah han kal chho leh ta ila, thil tihsual ang hu aia nep zawk tih a nia. Tuna Sunday ni zirlaia kan zir tak, Bildada thil Job-a hnena a sawi tawngkam zul zui tho kha hetah hianin Zofara tawngkam vawiinah chuanin kan chhui ho leh dawn a. Hetah hian nichina kan chang thlan kha han chhiar zau leh deuh hlek ila, Pathian chu i zawng chhuak zo em ni? Engkim ti thei chu hmu kim thei em ni? I hmu kim thei em ni? Van aia sang a ni a, nangin enge i tih theih? Seol aia thuk a ni a, nangin enge i hriat theih? A tehna chu lei aiin a sei zawk a, tuifinriat aiin a zau zawk bawk. Hetah hian Eng thu dik nge sawi chhuah Eng thu dik nge sawi chhuah nia eng vangin nge chu chu kan tan hriat reng a pawimawh le. Hetah hianin tuna thil kan han en chuanin Zofara khanin Zofara kan ti dawn a mi a hming lam dan pawh hi khalaia a tawngkam a thil sawiah khanin Pathian ropui zia a rawn sawi a ni. A tawngkam hman te kha a mawi hle mai a, Pathian nihna nungchang kan hriat loh thil tam tak khatah khanin a rawn sawi chhuak a. Mahse khalaiah khanin ih a nena a sawi tum taka zawka chu Pathian thil nihna dik tak hi kan chhui phak lo, Pathian nihna pawhin mihring te hian chhui eng ang mah ila kan chhui phak lo a ni tih tawngkam a rawn sawina hian a mawi em em mai a. Chumi zul zui chuanin Richard Rorty-a chuanin ti hian a lo sawi a, Thil nihna dik tak leh thu tak te hi a awmzia kan hrethiam tak tak ngai dawn lo va, chuvang chuanin hriatthiam tuma kan beihna hi kan bansan vek tur a ni, a ti a ni. Thil nihna dik tak, Pathiana thil nihna dik tak hi mihring ten kan hre pha chhuak zo lo a ni, a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan hetiang ang kan kan hriat tumna hi kan bansan anga, a ti a. Tichuanin engtinge a a sawi leh tih chuanin ngaihdah thil nihna dik tak hriatthiam tuma beih ai chuan thiam taka hman tangkai kan lam kan lo tum mai zawk tur a ni a ti a ni. Chu chuanin a thil sawi kha a ril em em mai a. Hetah hianin kan hriat theuh angin tunlai mithiam ten khawthlang ram rama cheng khawthlang rama cheng mifing Tam tak ten kum 2000 chuang zet mai thil nihna dik tak nih phung zawn chhuah leh chhui chhuah an lo tum thin a, mahse an hlawhchham thu anmahni ngeiin an lo puang chhuak ta. Chutiang chuanin siamtu chu a thil siam aiin a ropui zawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em ta. Chuvang chuanin siamtu chu a thil siamah pawh kan chhui phak, kan chhui zawh Kan chhui chhuah thei loh chuan siamtu chu chhui chhuah rual loh a nih zia kha kan hre chiang em em mai a. Hetah hianin Zofara hi Joba thiante zinga a pathumna thu rawn sawitu kha a ni a. Tuna a tawngkam kha Joba hnena a sawi a ni. Chu chuanin a thil tum zawka taka chu hetah Joba bung 11 chang khat atanga chang 20 kha Bible i neih chuanin lo keu la khatah khanin helaia a tawngkam hman hi heti hianin han sawi ta zawk ta ila. Joba thil tawrh kha Zofara khanin i phu ve reng thil i tuar a nih hi a ni lo, dik tak phei chuanin i phu tawk aiin a la i la tuar nep zawk a nih hi a ti a ni. Joba kha i thiam lo a ni, i dik lo a ni, i thil tawrhah hianin I thil tawrh hi a la nep lutuk, i thil tih dik loh te han ngaihtuah chuan tiin Job-a hnem a hnek khanin Job-a tan rilrunna em em tur thil kha khatah khan a sawi a. Ani hian tuna Sunday ni zirlai kan sawi ta ang khanin heng thian pathum te hianin Pathian nihna chu an tarlang ve teh meuh mai. Mahse an thil sawi hianin a hun leh hmun an hre lova, tin chu bakah. An thil focus hi pakhat chauh an kal bing pui a ni. Tunah rinna leh thil tih chungchangah pawh rinna chauh sawi hluar hluah kha awmzia awm chuang lo, thil tih chauh sawi vung vak khan awmzia awm chuang lo. Balance takin kha kha kan kalpui tur a ni tih ringtuten he Job-a thian pathumte atang hianin kan zir thei ta. Chuvangin Pathian nungchang tarlan an tumnaah khanin an thelh zawk kan tih ang chu. Tin bakah Job-a kha hnem a hnekin a tan harsatna thlentu an lo ni zawk tih hetah hianin kan hre thei a. Thil tisual anga hu aia nep zawk tih thupui a nih ang khanin a thil tih sual aia nep zawk hremna tuar ang khanin hetah a thian pathumna Zofara khanin Fara khanin a rawn sawi ve leh a ni tih kha thawhtan zirlai chuan min zirtir a ni. Awle, Thawhlehni zirlai Pathian hremna tia khanin tah khanin i Job-a thiante Elifaza te, Bildada te, Zofara te kha Job-a hnem tur khanin a rawn kal vang vang mai a. Amaherawh chu tah khanin thil tam tak an sawi a, Job-a bung li te, Job-a bung riat te, bung 11 te kan en chuanin ih anmahni awm ir atanga chhuak leh an ngaihdan te pawh kha tam tak an sawi ni tih kan hre thei ang a. Khatah khanin an thukhelh tam ber a, Job-a Job-a an chhang lenna leh an vuakna kan tih ang chu, an chhang lenna tam ber kha an an laimu ber a, a pawimawh ber an chhang an sawi tam ber zawk a chu Pathian chu engkim chunga roreltu kha a ni ber mai an focus ber chu. I Pathian chuanin misualte chungah ro a rel thin a, hremna pawh a lek thin a, tin mifelte chungah chuan malsawmna pawh a thlen tir thin ni tih kha an thupui ber kha niin a lang ta a ni. Amaherawh chu chutah chutah tak chuanin i an thukhelh hi a dik lo a ni chu kan ti thei miah lo a ni, a dik em em tho a ni. Amaherawh chu Pathian hianin mihringte tute pawh hi hmanlai hun atang tawhin vawiin thleng hian tute mah hi kan sual hlek apiang hianin min hrem ngai lo a ni tih hi chiang takin Bible atangin kan hre thei a. Chu chu lehkhabu hmasa te kan en chuanin Israel tu hunah pawh Pathian hremna tam tak kan hmu a ni. Amaherawh chu tah chuanin i engvanga engvanga Pathian hremna dawng nge a nih kan tih chuanin hremna an dawn hma khanin Pathianin vohkhana te hrilhlawkna tam tak a lo pe tawh thin a ni tih kan hmu chhuak a ni. Tin, hetlaia zirlaiin a entirna tha tak mai rawn pek hi a tha khawp mai a. Genesis kan en chuanin tui let kha kan hmu ang a. Khatah khanin Pathianin Noah kha lawng tuk turin a hrilh a ti ta. Khatih hun laia mi mipuite kha an sual em em a, an sualna khanin van a tawng hial ta, an sual zia kha Bible pawh khan a rawn sawi a, khatiang khawpa sual kha a ni ta a. Amaherawh chu i Noah khan lawng an tuk char char a, a hun an zo ta, tui rawn let ta a ni. Khatah khan i Pathian hremna chu an tawng ngei mai. Amaherawh chu Pathian hremna an tawng hma khan eng thil nge awm? Pathianin vohkhanna, hrilhlawkna tam tak a lo pe daih tawh a ni. Chuvang chuanin Pathianin a i mi a hrem reng reng te an chunga chhiatna a thlen tir emaw pawh lo ni ta se, khang reng reng chu Pathian hianin vohkhanna leh hriattirna a pek hmasa phawt zel a ni. Chutiang a nih loh, chutiang lo reng reng chu Pathian hnen atang hianin i chhiatna dang emaw thihna hial te pawh hi Pathian hnen atang lo chhuak thinah kan ngai thin hi a dik lo em em a. I zirlai hmasa kan sawi tawh ang khanin heng chhiatna te, harsana te, thihna thleng pawh rawn thleng thin tu chu i diabola beitu, thlemtu hi a ni tih kan zir chhuah tawh kha. Chuvang chuanin helaia Job-a Job-a leh a thiante inbiakna atanga zirlai pawimawh tak mai kan zir chhuah theih chu heng harsana te, chhiatna zawng zawng te pawh hi Pathian hnen atanga lo chhuak a ni lova, Pathian chuanin chhiatna tawk tawh te pawh tun ding tumin a pui zawk thin a ni tih kan hmu chhuak a. Tin, chu mai bakah hremna a pek tur reng reng te chu i vohkhahna te, hriattir lohna te vawi tam tak kum engmaw zat te pawh a lo pe tawh thin a ni. tih kan hmu chhuak teh awm e. Chuvang chuanin Pathian hremna hremna reng reng kan tawn kan hmuh kan dawn te hi Pathian atanga lo chhuak a ni tia vui vai mai vui vaih mai phei a awl a, chung chu ih chutiang lak atanga he zirlai atang hianin. Chutiang chu a ni lo ni tih ngaihdan dik lo tak a ni tih kan zir chhuak theiin ka ring a lawmawm khawp mai. Nilai ni zirlai han kal chho ta ila, Nilai ni zirlai thupui chu Lalpan thil thar a siam tih a ni. Hetah hianin Joba bua changtute kha tunah hmuh tur an awm lo a, a Joba te pawh. Mahse Pathian Bible-ah chuanin Pathian tana rinawmte hnena malsawmna thlen tur thu te leh Pathian tan Pathian laka hel leh sualte hnena Pathian hremna thlen tur thu te chu hmun tam takah kan hmu a. Mahse heng ina a sawi tum tak hi kan zir ho dawn a ni. Hetah hianin thuthlung hlui lehkhabu ah chuanin tam takin rawn tarlang mahsela thuthlung tharah hianin khang a thil rawn sawi te kha a rawn phawrh chhuak engte ka reng a rawn hrilhfiah leh zual thin a, hmun tam takah hianin. Hetah hianin Samuela pakhatna bung 12 chang 15 chuanin amah erawh chu Lalpa aw chu ngaithla lova Lalpa thupek in helsan chuan in puten Lalpa kut an tuar ang bawkin nangni pawhin in tuar ve ang a ti. Khalaia kan hmuh theih chu Pathianin a hremna tuna hma chuanin chawp leh chilin a thlen tir thin nia thu awi lote hnenah khan kha kha engvang nge helai a tawngkam pawh kha helna a ti a ni. Hel tih hi chuanin a thil sawi hi a nasa em em mai a, Setana pawh kha Pathian lak atang Lucifer-a a nih lai khan Pathian lak atang a hel avangin leh pelh pheih thlak a ni ta. Hel leh sual kan tih hi a thuhmun lo deuh hlekin ka hria a. Hetah hianin Numbers bung 16 chang khat atanga chang 33 kan en chuanin khatah khanin Mosia chungchang, Mosia dinhmun Koran a rawn chuh tum chungchang kha kan hmu thei ta. Kha thawnthu kan en chuanin Kora khanin Mosia leh Arona kha in indah lal lutuk, in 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 chapo lutuk tiang angin amah khan lam tang siamin Mosia nihna chuh tum khanin A va bei ta a ni. Tichuanin Mosia kha inngaitlawm em emin bawkkhupin an hnenah i thu a sawi ta a, a hrilh ta a. Khalaiah khanin kan han chhiar chhunzawm zel chuanin Pathian khanin Mosia kha a thlan a ni ta, anni chuan an duh lo a nihna chuhsak kha an tum zawk kha a ni ta. Tichuanin thil a lo kal ta, Mosia pawh khanin Pathian hnenah khanin A tawngtai a, Pathian pawh a rawn nasa a. Tichuanin kan hriat theuh angin a thawnthu ang kan hriat ang khanin Mosia khanin he corrupt group ho kha an dik thih dan pangai mi pangai thih anga an thi nih chuanin Pathianin kei hi min thlang lo a ni anga chutiang a nih loh chuan anmahni thih dan ang pangai lo a an thi nih chuanin Pathianin anni hi a hnawl a ni tih khanin a sawi hial bawk a. Tichuanin khatah khanin anmahni group khan an awm ta. Tichuanin halral thil hlan hlantu tur mi 250 lai pawh kha Mosia khan a hruai turin kha a hrilh ta. Chutah chuanin khatia an in thil tihna khan Mosia khan Pathian hnena tawngtai a, an thil maicham kha Pathianin chhang lo turin Pathian hnenah a ti a. Tichuanin Mosian a sawi ang tak tak khanin tin bakah khang ho bul hnaia awm ho kha va hrilh rawh u. Kora leh a hote bul hnai thingbuk bul hnaia awm ho zawng zawng kha kal kiang turin hrilh rawh tiin Mosia kha thu chah ta a. Tichuanin khatah khanin kan hmuh theih chu an rin loh tak leh chawp leh chilh takin Mosiana a sawi ang ngei khanin mi pangai thih dan lo ang tak khanin Kora leh a hote kha An thi tih kan hria a, lei a rawn kak a, a rawn khi kak a chat a, tichuan lei khi ah chuan an tla thla ta vek a, an tla hlum ta vek mai a tichuan a rawn inchip leh ta. Tichuanin khang laia halral thil hlan lo hlantu leh mipui tam tak te khan chanchhia khalai mi 250 awm te pawh kha van atang mai Pathianin a rawn tir a, a kang hlum ta vek a ni tih kha kan hmu ta. Tichuanin khalaiah khanin Pathianin helai hianin Number bung 60 chang 30 ah chuanin Lalpan thil thar a siam a, leiin leiin a ka anga anmahni leh an ta zawng zawng a lem a, Seol ah a nung a, an luh erawh chuan heng mite hi Lalpan an lo ngainep a ni tih in hria ang a ti ang che kha laia siam a tia kha Genesis bung khat chang khata Pathianin a tirin Pathian lei leh van a siam tih siam tih tawngkam nen khan khalai khanin tawng bul kan en chuan a hman a word kha Verb a hmang a, a inang chiah a ni. Chu chu kan hriat theih dan tur chuan engtin nge kan tih tih chuanin khalaia kan hriat theih tur chu Pathian hianin a fate kalsualpui theitu tur thil a hmu a nih chuanin kha kha Pathianin a hmet mit zel mai ni Israel hun lai khan. Chu chu Engtin nge a fate kal bohna leh kal penna tur thil tha lo engkim a ven duhna avang khan tam tak chu Pathian khatiang khan chawp leh chilh a ti ta. Khatiang a tih ho pawh kha Pathian laka hel a ni. Hel tih tawngkam hi chuan that tum tawh lo Setana dinhmun kha a sawi tumna a ni ta. Chuvang chuan khatiang ang ho hnenah khan Pathian chuan chawp leh chilhin ro a rel nghal thin a ni tih kha helai Mosia leh Kora chungchang kan en atang khan kan zir chhuak thei ta. Chuna tum tak chu Pathian hianin a mina zawng thil te sepah hian a thil engemaw kan tih dik loh hlek a, rawn thungrul nghal zung zung te, phuba rawn la nghal zung zung te emaw a nih loh leh a lawm zawng leh a duh zawng a awm apiang chu malsawmna va bur nghal thur thur khatiang ang mi zia a ni lo a ni tih hi Pathian hi kan hriat chian a pawimawh em em ta. Chu rilru chu pu ang khan tuna Joba thiante pathum hian Pathian khatiang rilru pu ang khan Joba hnenah hian an rawn sawi tum kha a ni zawk a, chu chu a dik lo em em a ni tih hi he Joba bu atang pawh hian kan zir chhuak thei a ni. Ningani thihnihna chu tih ah khan Ningani zirlai khanin thihnihna chungchang kan hmu a. Thihnihna chu thihnihna a awm si chuanin thihkhatna pawh a awm dawn tihna a lo ni ta mai a. Thihkhatna chu thihnihna hrethiam tur chuan thihkhatna tlemin han sawi lawk ta ila. Thihkhatna chu Eden huanah khanin Pathianin khawvel siam khan Eden huanah Evi leh Adama a dah ta a. Tah chuanin ih Thlemtu Diabola, Setana, a rawn luh khanin sualah an lo tlu ta a. Khalaia an sual tih rah leh anchhia, anchhe kal tlang zela kha vawini thlenga chhiat, vawini thlenga chhiatna chuanin thihna a rawn thleng ta a. Khan thil tih sual tih khan, khan thil sual tih khanin thihna a rawn thleng ta a ni. Chumi thihna chuan vawini thleng hian mitin chungah ro a la rel zel a, mitin chungah hian thla la zar zel a, mi fel te chungah pawh he thihna hianin thla zara mi fel tak tak te pawh an thi a, tin kan chhungkhat te leina te pawh thian tha tak tak te pawh an thi thin a ni. He thihna hi he sual vanga thihna hi thihna thi khatna chu a lo ni ta mai a. Amaherawh chu kan zirlaiin ah chu sual sual avang sual ti avanga thihna chu thihnihna tiin min pawmsak ta si lo va, thihnihna chu enge ni ta ang tih chuanin He thihnihna hi Lal Isua lo kal lehna hunah a tawp dawn a ni. He thihnihna hi he Lal Isua lo kal hunah a thleng dawn a. Lal Isuanin mi thianghlimte a thu ang zela khawvel a awmte amah ring tlattute chu lawr turin a lo kal leng a, a lawr veng a vanah. Chutih hunah chuanin a lawr ve loh misual, a thu hre si, pawm si lo te, a thu ang zel kal lo te, Pathian thu ngaisang lo leh sual ngai tlat, sual khawvel ngaina tlat tute i ti teh ang. Tin, sual sual tantu ber, ching chhuaktu ber mai Diabol leh a tirhkoh ramhual sual zawng zawng te chu he lei hianin i halral an ni dawn ni. Chu chu mei van atangin mei leh kat a rawn chhuang a, helaia i zirlaina tlem zawng rawn zia pawh hi a fiah tha khawp mai a, kan zir chuanin kan hre thei ang a. Khatah khanin he thihnihna tih boral eh he he tih boralna hi thihnihna chu a ni dawn a ni. Chu chu siam thar lehna ni siam thar lehna a lo thleng dawn a, a thleng dawn tih kan hre thei awm e. Helaia ah He thihnihna lo thleng tur rapthlak tak mai hi zawlneih ropui takin ti hian a lo ziak ve a, ka rawn chhiar nghe nghe teng. Pathian hnen ata van atangin mei a lo sur a, lei hi a kang ral ta vek a, lei hnuai thuk tak a lei hnuai thuk taka ralthuam an thuh ruk te chu phih chhuah a ni ta. Lei khi chat kar atang te chuan mei alh a lo a lo chhuak Chuai chuaia lungpui te meuh pawh a kang ta. Thuk lian taka thil an rawh ang mai hi a ni a, thil bul te chu meisa, meisa tak hmanga em tui a ni a. Lei leh a chhunga thil awm zawng zawng te pawh a kang fai a kang fai ta vek a. Lei lei chung lang zawng zawng hi thir chhuan tui ang maia maiah a chang a, meidil hian meidil lian tak ang a ni. Hei hi Pathian ngaihsak lo tute chung thu rel hun leh hrem hun Lalpa phubalak ni zaiawn avanga inbeihna thu a thungrulna kum chu a ni tawh a ni ti. Hetah hianin chiang em em mai chu he meidil meidil tia kan sawi fo thin mai hi misualte hrem nana Pathian thinurna phuba lakna ni a ni dawn a, hemi tum hianin hemi hemi tum hianin thih nihna chu ih thih nihna chu hemi hemi tum hi thihna te chu a la ni dawn ta a ni. Hemi tum hianin kan sawi fo angin ih engkim mai Lal Isuana a thiar ve loh engkim mai chu he khawvelah hianin tih boral vek a niang a, tin thihna tuna kan kan sawi tak khan thihna pawh a tur chawpin he thihhnihna hianin tih boral a ni dawn a ni. Chutiang chuanin he thihhnihna rapthlak tak mai hi a lo thleng tuah thawi dawn a, chutiang bawkin Lal Isua a lo kal thawi tawh dawn a, he thihhnihna hi tel lo tur leh Isua lo Isuana a rawn kal huna a lawr turte zinga kan tel ve theuh hi pawimawh dawn khawp mai a, chu chu nang leh kei hi kan tel ve thei ngem tih hi zawhna pawimawh tak a lo ni ta hial a ni. Tin, chutih rualin helaia i Lal Isua tlanna tlem azawng a rawn ziah lan hi chhiar leh hram ka duh a. Chanchin lawmawm deuh erawh chu hetiang zawng zawng karah hian Pathian chu kan tan a awm reng a ni tih hi kan hre thei vek thung a ni. Fiahna kan hmachhawnte hi a chhan chu eng pawh lo niin heng fiahna ten tuna an rah chhuah chu eng pawh lo ni bawk mah se, Pathian chu hmangaihna a ni tih chiang takin kan hria a. Chu hmangaihna ropui tak chu Kraws-ah Isua thihna khan a puang chhuak tawh a. Chu chuan tawrhna zawng zawng hi a la tawp vek dawn a ni tih min hriattir bawk a ni, a ti. Helaia a ziah ang khanin tawrhna zawng zawng te, heng zawng zawng hi thihna thleng hianin a la tawp hun tur chu thihhnihna lo thleng hun hi a ni dawn a ni. Chu thihhnihna chu kan hma lawkah a rawn thleng tep tawh a ni tih kha i tawi ten kan sawi lawk kan sawi ve duh a ni. Awle, zirtawmni zirlai atang lo khaikhawm leh ta ila. Thil kan han chhut a, tia kan han zir chhuah ta kan khan han ngaihtuah ta ila, Joba thiante pathum dinhmun kha ah Elifaza, Bildada leh Zofara te kha Joba tawrhna bul zawt miah loa thil rawn ti an ni, anmahni kha. Kha kha a pawi em em mai a ni. Joba dinhmun hrechiang lovin an rawn kal a, An thil hmuh dan an rawn sawi ve pawp pawp a, kha kha thil pawi em em mai a nia. Tin, Jopa khanin ah Bildada leh Zofara thu rawn sawi hma khan Jopa khan tawngkam nem takin thil dik loh a tih loh zia tha taka a han sawi an ngaihthlak zawh hnu chiah a kha chhanna kha an pahnih a rawn pe an ni ta. An demna thu khauh tak tak mai a rawn sawi khanin Job atan chuan hnemna tawngkam a nih loh zia kha hetah hian kan hmu thei ta a. Hetah hianin Bible kan en chuanin vanin sual vanga hremna a thlen dawn a ni tih te kan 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 hre ta a, chuan a thlen ngei thil te pawh tam tak thuthlung hluiah kan hmu ta a. Khatiang ang thil chu lo hmu teh reng pawh ni sela, Pathian kawng chu kan kawng a ni ve lo va, Pathianin a hrem nghal leh nghal loh chungchang kha keini lo buai tur a ni hek lo a. Kan lo tih ve tur erawh chu eng tawrhna pawh lo thleng sela, engtiang angin nge kan thawi dam ang tih kha a ni ta a ni. Job-a dinhmunah pawh khanin tawrhna a tuar nasa em em mai a, khami thawi dam a hnek khan a thiante pathum khanin tawngkamna tak takin a rawn ti ta. Tichuanin, helaia an hmuh dan, thil awm dan kan han en chuanin, nia, Sodom leh Gomorrah chungchangah te pawh Pathianin hremna a rawn thlen tir a. Khatiang ang te han thlir chuanin Jopa nen khan tehkhin thei a ni lo khang te pawh kha. Hetah hianin a thiante pahnih chungchangah hianin Pathian dinhmun nihna chu an thil sawiah tam tak dikna a awm, Pathian nihna pawh an lo hre ve. Mahse thil pawi tak mi tam tak mi thiam tena an sawi. Engemaw chang chuanin thil lo hriat ve liam luam hi hriat hlek loh aiin a hlauhawm thei a ni, a bikin Bible thu ah an lo ti a ni. Chu chuan a sawi tum enge Bible thu hre chiang mang si loa lo hriat ve liam luamna kha kan nunah buaina thlentu ni thei tlat mai ni. Chuvang chuanin thil nihna dik tak hi kan chhui a ngai ta a. Job-a nunah pawh khatianga a thiantena dik lo taka an rawn tihna avangin a tawpah phei chuan Job-a hian a thiante tan thupa Pathian hnenah a chawisak tih kan hmu bawk a ni. Khatah khanin a thiante pathum hian thil an ti dik lo hle a ni tih hi a hriat a, anni ngaihdan leh an sawi danah kha chuanin Pathian chu a chunga thil ti dik lo te hnenah hremna rawn thlen nghal par par mai. Thil tisualtute hrem nuam ti em em tiang ang zawng khan an rawn thlen tlat mai a ni. Kha kha a nih loh zia. Khanga lo ni teh reng pawh se hmangaihna Pathian kan tih nen chuan a inrem thei chiah ang em tih te kha kan ngaihtuah ngai ta a ni. Chuvang chuanin tunlai ringtu nunah mi tam takin chhiatna harsatna lo thleng te hi Pathian remruat, Pathian thlentir, Pathian hremna aniang tih te an ngai thin. Mahse a ni lo. Kan duhthlanna avanga thil tha lo hi kan chunga lo thleng tam zawk a ni tih zirlai parukna pawh khan kan zir tawh ta. Chuvang chuanin ah thil tha lo lo ti na nana chuan an taksa ah natna tha lo te a lo thlen phah ta. Pathian hremna kan ngai. Mahse a nihna dik takah chuan a duhthlanna dik lo zial zuk avang te chuap cancer a lo neih chuan kha kha engvang nge a zial zuk vang a ni. Pathian hrem a ni lo. A zial zuk avangin chuap cancer a lo insiam a. Mahse, kawng lehlamah chuanin dam chhunga zial zu te pawh chuap cancer nei miah loin an lo awm ve leh tho si tih te zawhna a awm ta. Chuvang chuanin tuna Job-a zirlaia kan zir tur pawimawh ber chu harsat mang anna te thil zawng zawng kan hrethiam vek lo. Mahse, hreawm mang anna kan tawrh khan engtiang nge kan lo inthawi dam ang? Kan thianten an tuar nih chuan engtiang nge dam zawng kan tih thei ang? Pathian Isua Krista lo ni sel engtinge hnem ang tih kha hetah kan zir chhuah tur zawk chu ni ta. Chuvangin thil nihna dik tak hi mihring ten kan chhui chhuak vek thei lo tih hi za a za kan chian a ngai ta. Mahse, khatah khanin kan thil tih theih loh tur pui kha chhui chiam a ngai lo a ni. Hetah hianin ziaktu ropui tak chuanin Ti hianin a lo ziak a, Mihringte hianin chhiatna rapthlak tak tak lo thlengte hi dan bawh chhiatna leh sualna so sang zelin a tawng buakah kan ngai ngawt mai thin a, mahse nungchang kan tehna kawngah hian tihsual kan nei fo thin. Chawp leh chilha Pathian hremna An hmachhawnna hun angah khan kan awm tawh lo va, a ti. Tuna hma chuan chawp leh chilin Pathianin hremna a rawn thlen thin. Tuna hma chuan a amah atanga helna te lo thlen thin vang. Chung hunah chuan kan awm tawh lo, a ti. Mi fel leh mi sual kan inawm pawlh a, chhiatna pawh kan zavai chungah a lo thleng tawp mai thin a ni. A chang chuanin mihringte hian Pathian venhimna in a huam chin piah lam kan va dai thin a. Chutiang hunah chuanin Setana'n kan chungah a thil tih theihna a rawn lek ve nghal vat thin a, Pathian pawhin inrawlh luih ṭal a tum hran bik ngai lo. Job-a kha panchhiain a bawm khat luk mai a, amah kantu a thiante lah chuan thil eng eng emaw a tihsual avanga tuarah Inngaihtir phet an lo tum ve bawk si, a thil tawrh chu misual takte tawrh tawkah an ngai a ni ber a, amaherawh chu Lalpan a rawn chhan a, a chhiahhlawh rinawm tak laka an rilru put hmang avang chuan a zilh hau ta a ni, a ti. Tuna kan ngaihthlak ta ang khanin Job-a nunna tunah khata atanga Job-a thiante pathum atanga kan zir theih chu Kan chheh velah kan thianten tawrhna an tawrhin khatah khanin ngaihdan va hnem dan kan thiam a pawimawh em em mai a. Mi tawrhna chungchang hianin ngaihdan kan siamna chungchangah kan fimkhur a ngai em em mai ni. A pawimawh ber chu nichina ka sawi ta ang khanin tawrhna Kan hmuh te hi engtin nge kan lo chhan let ang tih kha a pawimawh em em mai ni. Chuvang chuanin tuna Job-a te pawh Pathianin a zilh leh ta tih kan hmu ta, a thiante pathum kha. Chuvangin Job-a hi engvanga tuar nge a nih tih hi kan hre chiang em em mai tun huna chengte chuan. Khang hun lai chuan an hre lo a, engvang nge Pathian tana a rinawm vanga tuar a ni. Chuvangin Pathian tana mi rinawmte chunga thil thleng hi Pathian hremna a ni ngai lo tih hi ringtutena chiang taka kan hriat a pawimawh em em mai ni. Chuvang chuanin tun kara kan zirlai kan zir tak atang khan kan chunga thil thleng reng reng hi Pathian thlen tir awm lova, Pathian hi a mi nun rawng tak a thuawi lo hrem nghal par par mai, an thuawi hma chu hrem khatiang ang mi zia nei Pathian a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Hmangaihna Pathian chuanin mihring chak lo tak harsat mang an naina a tuam vel chu chhawk zangkhai tur leh tanpui turin a rilru hi a inpeih reng zawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a, dik lo zawng taka rilru min put tirtu chu Setana a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh a. Tunkar kan zirlai tang harsan mang anna thleng te tawk mek te hnena hnem dan kan thiamna turin he a thiante pathum atang zirlai kan zir thei a, tin chu mai bakah harsan mang anna kan chungah ngei a lo thlen hunah pawh a thlen chhan va chhui vak ai khan Kha kha engtiang nge kan lo hmachhawn ve ang? Pathian chakna a tanpuina a zarah kha thil kha kan lo hmachhawn ve thiam kha a pawimawh em em mai ni tih kha tun kar kan zirlai chuan min zirtir a ni. Tuna kan zir tak te kha atang khan kan nunah hlawkna kan lo neih theuh theihna turin Lalpan kan za tan mal min sawmsap theuh rawh se.